Aw lo la pawt lo lawk ula, lo la pawt lo lawk ula. Whistle a ring vel ah in pawt dawn nia aw. Le, in ring ro le. Set hmasa ber an la ta a, kan inside change ang a, kan pawt leh dawn. An pawt leh khawp mai helam hian. Va pawt hneh ve a. Lawk aw lo pawt sa lo lawk la lo la pawh sa lo tur. Aw lo la pawt su le lo la pawt su. Helam hian chak chung chung khawp mai. An pawt thar lo mai lo. Lo awm lo ila. Hei ni tho le. Hei lam hi chak one an chak a section one an chak a section four chu an sin deuh a ni section seni leh pawl te chu. An ti thei ngang lo ni. Aw. A hmuhnawm hman vak loh tuna mi kha chu an inpawrhna hman vak lo tlat. Four in one an than lo deuh tlat a ni e. Tug of war section 2 leh section 3 an ti dawn a. Wednesday games chawlhmun. Sport item chi hrang hrang kan han tiang a, kan tih zawh ah hian tlaiah naupang zawng zawng haw loh tur a ni. Thil te te kan haw dawn hei kan local council treasurer pu a ni a, thil a bawr dawn a ni naupang zawng zawng te tan aw. Hei section 3 lam. Le section 2 leh section 3 te a intum leh dawn. Aw! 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 Ka inhmu tawk aw! Aw! An inhneh hle mai hei chu. Thei lo. Aw! Section 2 chak an chak rih tlat. Aw i tlemin fence te kan awm hnai tep a ni tunah khan hnai lo deuh hlekah khan lo awm ang u. Referee kha a fair maw? Fair khawp mai. Aw. Referee chuan fair a tia. In charge te tih loh kha chu hnai lutuk a khan lo awm lo hram ila khawngaih in. Section 2. Hei section 2 lam. Hemi zawh hian An pawh an pawh hraw deuh emaw chu aw. An intum dawn a, khawngaih lo inring sa ila. A zai ho in. He lam. Tunge tunge captain. Tunge captain. Captain an nei lo ni. An pawt tawp mai dawn ni. Section 3. Section engzah nge nih kha? Section 3. Oh, section 3 an ni. Oh. Le referee ah helam hi kan la ang. Section 2 an chak leh ta a ni. Khai an lo zo der mai kan lak kan lak chian hmain an boss ber a zai hoin an bei a pui khawp mai hmuhnawm khawp mai helam hi section 1 helam hi section 3 players players an indap chawp emi ah section 3 lam hrui pawt tur ho hei an an te vak lo a section 1 hi an te lo hei an te vak lo. Pathumna a ni ta ni chu hmeichhe inhrui pawh ah khan tlangval ropui te section ti ho hle mai. Holiday lawm nan games an khel mek a ni a nuam a nuam khawp mai. Hei. Le tan dawn e. Helam hi enge? Uan hi an chak mai thei. Ui khawp mai a inhmeh tawk khawp mai hei. Helam hi chak lo a lian a lian lam an chak lo. Ka ti nge le ka rin lam an chak lo helam hi helam hi an chak a ni a sen a sen vut mai hei a dul pawh a sen vut mai second a second nan ti leh dawn helam hi. Helam hi an palen nen nen eng a ti nge aw tan rual a ngai ni helam hi an te chuang lo a a hmuhnawm khawp mai hetiang ah chuan a dul kiar kiar kha a hmuhnawm tawh mai a pui tak a ni umm a second na kan hak mek a ni. Inthlak kha phal hrih loh a ni tun tun game laklawh lai chuan final ah final emaw third place an zawng leh nih chuan eng emaw sawi ho chu nei va ni. Section 1 lam chu sawi ho an nei. Captain captain in awm lo mi a maw captain in awm lo mi e. Section chuanin tha in thla hma lutuk a, in gym kal vek a hmang tangkai ta che u ka ti nge gym a in kal a zing First ah khan an chak a an ni hi ah an tan rual thiam leh chuan chak thei an ni an han in rawn khawm mek a le tan thei tawh dawn em. A hma kha chu a inzat a inzat tho an lo mi inzat lo in an pawt emaw kan lo tia mahse an lo chhuak vel a ni le second an tan leh dawn a hma khan helam an chak a three an chak a one hi chak an tum dawn a ni le second second na Kan official te tih loh kha chu tlem in awm hla deuh ang bul e, an tan tawh dawn si a. Tan leh dawn e. Come on! Hruia lai takah a la awm, hruia lai takah a la awm. Tun tum chu tun tum chu section one lam an chak tlat mai. An chak ve ve avangin final a ngai dawn a ni. Tui ngar ngar khawp mai. Deciding games an khelh dawn a, helam hi three helam hi one. Deciding game an tan dawn a. Uan an chak ta. Section 2 leh Section 4 te inpen chhuak ve leh ang ule. Mipa inhrui pawh tur Section 2 leh Section 4 te. A hmuhnawm chek. Kan official te tih lo kha chu hnai lutuk a, lo ding lo ila game kan hrat tawh dawn si a. Section 4, Section 4, Section 2. Inpawt leng lutuk lo ula. Zah ngai deuh hlakin. Aw, an ṭan leh ta. Aw, section 2 lam pawh inpawt tawlh tawlh. Section 4 chu aw, an let leh. Aw, 2 lamin an pawt let. Aw, 4, 2 an ṭan thei. Ew, aw, e, e, section 4 lamin an pawt. Section 2 nia hei hi. Section 4. Section 2. Section 2 an chak lo helam an chak. Side change side change an nei ang. Chu leader a tan tak four leader a tan tak tak chuan an pawt tawlh zawk mai lo. Uma eng i hnai deuh a an awm phei chuan maw section 4 lampang chu Uma eng i awm leh awm loh hma ri hla a nia. Yma Day Games kal mek a ni. Section te te in ti hian an tia a an in ko chhuak chawp a. Le hei rik leh nghal em. Ti hian in an han in pawt chawp chuk chuk a. An ti ve thei mai zel mai zel nih hi a nuam phian e boruak kan hmang nuam phian e second half an ti leh dawn a ni. Ford hi an chak zawk a tunah hian helam hi an chak zawk a ngai dawn a ni final khel tur chuan aw hemi zawh hian section 2 an ni hmeichhia third place section 4 leh eng ai chu a ni leh lo final zawk a ni. Section 2 lam ka tan a nasa Nuthang Liani kha duh leh tel tir ve ula pawi leh nem. Nuthang Liani pawh kha tel rawh se. Hemi zawh hian hmeichhia final section 1 leh section 2 te lo inring maw hmeichhia. Aw section 4 lam an chang leh ta ringawt mai. Section 4 hi Section 4 hi chak mai thei eee Section 4 nge nge an chak e Section 2 an tla ta Section 2 hi kan section an nia a ngaihna a awm lo a ni. Hei one hei one an nia hei two an nia final an khel dawn a inpawt dawn a ni umm referee ready umm an tan dawn hei section 2 Hei section uar an lu lian hlawm khawp a e an pawt hlawm hlawm mai e khai e e e e kan la hman lo helam chu va chho vat mai rawh u hei van hi te hian tang nasa mai. Hei section section 2 section 2 hi kan la deuh hlek ang e hei tunah khan an chak lo a eh hei a hruaitute sawi ang an ni lo beisei an pha lo a insawi cham teh reng nen Aw tunah hian section 1 hian an chak chuan pakhatna aw pakhatna a ni dawn chan leh dawn e aw helam hi an chak ve dawn em e e e section 1 lam an chak leh ta pakhatna section 1 Pahnihna section 2, pathumna section 3, palina section 4. Kan section in dawt danin Section 2 pahnihna, section 1 pakhatna an ni maw? Section 3 leh section 2 te in chhuak leh mu le. A nuam thin hle mai, hmuhnawm thin hle mai. Final. Section 1 leh. 4 Start. Kawr var kan kawr var ha mai a pawt vel mai. Section 4 zawk a. Hei an boss an boss hi la tang vak lo a hei hei hi hei la tang vak lo tlat. Helam hi an nui an nui a za deuh riau mai a. Kan chak ta lo ni maw kha nè tang tha duh lo tlat a nuam thin e Uaime day nge nge hei chawlhmun Uaime day aw chawlhmun Uaime day hmang tu te hei tluanga hei naupang ho pawh vur vur a min ei a e a tui em tui an ti Uaime day hmang tu te sirah hei kan intlar thup mai nuam khawp mai. Uaime day chawhnu lam session kan hmang mek a. Eng emaw program te kan hmang a nuam kan ti khawp mai. In ha em? In hrui pawh te khan in tel si a. Pi Siami ho in kan rawn lang e. Heta hi naupang harh hete naupang harh te hi gate ah lo lawn a aw helai hi heta hi heta pawh hi naupang harh hi naupang harh hi in tlang e aw fimkhur ula in tlang e aw tla su aw. Helai hian naupang fel tak tak an ni. Tuman lo chhar lo tur a ni ball a khel te chauhin chhar tur a ni dawn a ni. Minute thum ve ve khel dawn a hemi chhunga a dam rei zawk zawk te ih a dam hnem zawk zawk hi chak an ni dawn a ni. Kan la phei zel ang Mawimi day hmang tu te mipui te kan ni bawlhhlawh bawm pawh dustbin pawh khat hlur mai hei hei tunah sawn ball vawm an ti leh tawh dawn a in va nalh ve a in nalh hle mai chawlhmun naupangah chuan nalh ber pawl in ni. Ball vawm an tan tawh dawn a kan la zui nghal ang hei umm uaime uaime day hmang tu te mipui te.